Aizawl atangin kan rawn kal a, MZPGS ka nia maw heti laia Zophaiah keini pawn kan ram ngeiah buk te kan sa dawn a theih lova maw hei hi status quo maintain tur nia reserve area nia forest reserve area nia tumah mah in kut kan thlak tur a ni lo keini pawn tha takin kan maintain laiin in maintain ve lo a tunah hei kan heti hi nia hming a kha kan hriat bual a inhmu tawh. Thla kan la a, pakhat pawh saw a din bel leh chu ka rawn kal ang a, keimahni ka rawn chhiat tawh dawn. Chu chu in pute pawh in lo hrilh ang. A dik em? Ka tha em? Tha deuh a awm ve ve tur, status quo kha maintain ve ve tur. Ai i sawi thei lo a, marawh chu in hei ka sawi a, in pute in lo hrilh ang. Tin heti lai mi vai ho pawh in hrilh ang. He lamah nang hi chuan a ṭhi chiri in hrilh theih teh a, lo hrilh tawh maw? A helai chu lo khawih tawh rih su. Engmah hriat fel agreement a awm hma chuan lo ti tawh suh. Ti kha ni mai a bak hma lo chu hma an lo lak chhunzawm leh chuan buaina kha a thleng mai mai dawn a. Buaina a thleng dawn. Nangmahni tan pawh i service tan pawh tha dawn lo. Hrethiam em? A kai lo hrilh tawh dawn nia.